a awi em? I awi lo vem? Enge i ngaihtuah? Mahse, ka ngaihdan chuan Pathian remruatna a niin ka inngaihtuah tlat. Kan thu nih loh zia te Pathian thu thu a ni. Nikumah te chuanin nuam takin chhungkhat kimin Krismas kan hmang tlang a. Kumin hi chu Pathianin min remruat nanin ka hria a. Hei vang tak hi a ni. Pathian thu thu a ni tih ka hriat chhuahna chu eng dang a ni lo. Mihringin a thu kan ngaih loh zia te thu engah mah mihring lakah hianin keini hian Pathian lakah pawh ni se phuba kan la thei lo a, mihring hi chu tih theihna kan nei lo. Chuvang tak chuan nia Pathian hi a va han ropui em. Chuti chung pawhin ka lung a awi lutuk. Pathian hi Pathian hi kei chu ka phatsan lo vang. A nih in nu kha eng na nge? Cancer na a nia. A rei tawh em? A rei ve thawkhat tawh e, 2014 atangin. Aw hei ka pu hi an nu awmpui a tihian awmpui ngat ngat a khawvawt karah te mahse chungah pawh chuan a lungawi em em a a nunah a nunah entawn tur a tam hle mai. Chung karah dam tha pangngai ten Lalpa kan fak peih loh erawh hi chu kan inngaihtuah chian chu ngai a ni. Umm pu ka lawm e aw. Umm hei a pi hi chuap lam tha lo a ni a ih Mualthuam South an ni a hei an lo lut a. Pi Christmas hmang thei lo va i awm hi hrehawm i ti em? Umm ti lo ve ka awmna hmun tur dik tak a lan loh lam kan min dah ni. Umm a ropui hle mai. Umm hmai sawn in i hria em? Aw sawn e. Umm. Ka zia chho ve hle. Aw a lawmawm khawp mai hei a thaw te a hah a a tawng tam thei lo va. Amaherawh chu tuna a awm danah hian a lung a awi a, Lalpa lakah a vui lo a ni. A ropui hle mai, lo dam zel rawh aw. Lalpan malsawm zel che rawh se aw. Pai khawp mai hei hi. December ni 26 2025 a ni a hei Christmas ruai theh ni ang kha a ni a amaherawh chu tunah hian. Thei lovin kan awm a, damdawiin hmunah doctor te an kal ngaiin kan awm a, kan rum mek a ni. Ruai theh pawh chu sawi loh zaikhawm pawh peih lovin helaiah hian damdawiin hmunah kan awm mek a ni a hei ka pu te pawh hi an awmna a rei tawh hle mai a ni. Chuan hei medicine uat umm medicine uat a ni a then chu hnam chaw ei lai lai hian hei a then chuan ruai christmas ruai an lo theh ve a hei. Umm e chawhmeh pawn ngah khawp mai umm umm e khai puar deuhin a ruai ṭheh chhun in nih kha aw puar deuhin ṭheh ro aw umm hei pawh nula tawh khawp mai umm. Umm hei ni pawh hi awmpui tu a nia umm an tangkai khawp mai umm hei hi ani hi luak char char a a pawm nan i min nileng nizan vawiin thlengin a luak a. Tun deuh mai khan hei a luak chawl ta a ngaihthlak khawp mai mercy zo bawk a ni a ngaihthlak hle a ni. Rangte lampang kan unau nu a ni a. Ani pawh vawiin chu hei tho kang peih lo a, a inti harh peih lo khawp mai a, chutiang chuan hun kan hmang hlawm a, dam taka krismas hmang thei te in van neih zia hi in hre lo vang tih hlauhawm a hei a fanu in a awmpui a umm tihian. Aa vawiin chu tho kang hlei peih hlei thei lo a nih hi chuan hetah hian hei ka pi te ka pu te hi Mualthuam south an ni a hei ka pi hi awm ve an pa in hmangaih takin a enkawl a anni nupa hi an inhmangaih thiam hle in ka hria a a lawmawm. Ka tia hmuh pawh an nuam a ni pi pawh a tha ve a tha ve zel ang. 25 a ni a kum tir atanga kan lo nghah leh em em Christmas te chu hmang thei lovin kan suang tawhna ah pawh kan suang tawh thlak lo natna ten min tlak buak a tichuan damdawi in hnungah te awm kan ngai ta a a lehlamah chuan. Hrilh a hai a, hrehawm khawp mai a, khawhar thlak khawp mai a, ni 24 zan tikhan ah hrilh a hai ka rilru kei phei chu ka rilru a hmang a dari khun te thinlungah a lo nung a tiang khan kan han awm a amaherawh chu engkim ah a tih koh pawh na tiang khan lungawi zel ka ching tawh si a tiang khan lungawi lohna tur. A awm lo va, Amen kan pek zel hi a pawimawh a, kei pawn Amen ka pe a, amaherawh chu min hrechiangtu leh ih leh te chuanin min khawngaih ve ngawtin ka ring a, a chhan chu Lalpa fak a lam nuam ti mi ka ni a, Lalpa fak thei lo va awm ringawt pawh hi ih a hrehawm a, keini Mizo Mizo han ti ila. Khawvel pum te pawh niang Kristian te tan phei chuan kan hun pawimawh ber mai Krismas hmang thei lo va, nat nana damdawiin a han hman chu thil nuam chu a ni lo hle a ni. Amaherawh chu kan lungawi a, hei chuvang chuan dam taka Krismas hmang thei ho ten Ih ka chah duh chu Lalpa fak leh chawi mawi a, kan dam lai te eng hun nge kan la tawh dawn tih man kan hre lo va, kan dam lai te ih hun tha kan neih lai te a Lalpa fak leh chawi mawi mai tur, am taka chawi mawi mai tur kan nih zia hi kan inhriat hi a pawimawhin ka hria a, chuan helai hmunah te kan theih ang tawk ten kan han hmang ve a. Tiang chuan duhsakna chibai te pawh kan han inbai ve lawp lawp a, tiang chu ni then chu damna run an bel a, tun lawkah pawh khan ih Dam damna run rawn velin dam si lovin an inzawn chhuak leh a. Lai hmuna kan awm chhung pawh hian mi pali panga vel lai mai ih thihna in a man a. Tiang chuan ih damna run pawh an tan damna a tling zo lo a ni. Keini erawh chu kan la van nei, kei pawh van nei ka inti a. Ih tunah hian kum kha leh chen mai dam takin duh tawkin ih Pathian fak theiin duh duhna hmuna Christmas te hmang theiin ka lo awm tawh a ih kum inah tiang hian hmang thei lo mah ila kohhran ho zingah tel thei lo mah ila vuina tur leh ih thinurna tur engmah ka nei lo va. Ka lawm em em a ni tih te kha kan sawi duh a ni. Chuvang chuan i hun tha neih te, kan hun tha neih te Lalpa tan hmanga dik taka a rawngbawlna tur leh Lalpa ropuina tur atana hmang theuh tur khan ih ka thian leh rual te ah he channel lo entu te zawng zawng kha Lal insuamin Ni kan sawm chu u ni. Aw e, ka lawm e. In vaiin Christmas leh kum thar chibai ka buk che u ni. Hlim he ni lo thleng hian in tan tisa thlarau damna lo thlen che u sela, Lalpa malsawmna in dawn hun te lo ni sela tiin duhsakna sang ber kan hlan che u ni e. Ka lawm e.